Def needs basement a chuan chukin alarm password chu a mit a in off ta hlo ti chuan a hma room lampan chuan a kal room kongka bula password a mele chuan adik thei da tlat lo emir hana chuan a lo thlak dei to hi lo ni a thinrim tak hian chulai mun chu chhuah san ta top a chetla lo thlereng tu emir hana chuan kanu pui du tak ilu thei lo ni mo ka khonga i hle mai che lungai reng reng su thil yan tham jok surprise tur chikan he lom tin a lo pe ve mol boka definitely ngai na shiro let le ta top chu emir hana chuan tun ang zan tlai engei ti do na ti in lo zota emir hana a muthu chu phul le in tu in katuma ti in ba nya hian a chang ta top chu vele emir hana chuan darkar chan le chungin ibung ro lo siamla kan kal chuak lo kang ti na shil ta thot definitely chuan tun ang huna hian mo ti in baka ti mel le emir hana ero chuan lei polo in siam pui ro ti chau hian a changa definitely chuan kan pathumin mo kan kal don khoya tun ang huna lei kai tho chu achi do nem ni ti na lo zot vele a emir hana chuan dam thup hian i mu ang khan ka fanu hi alungai le a ti hlim ka do ni ti na chang ta dai definitely chuan zona langa hlema se omzia omdon lo ti shathiamin ole kan lo in pe don nya ti na chang ta zoka varchiana chuan emir hana le side chuan bungra te chu motora chuan lo thiar luta emir hana chuan engkim kha ipe vek to mo signal block na po kha ti na zota side po chuan o tia changin motor hnuaya hian signal ti bo na po kada a meter zani bel chunga chuan phone man ngai na omdon lo ti na shiltela emir hana po chuan a tha e iti thalutuk kan na in tran tak tak do ne tia shilin karingam se ti hi thengil suang che ti na cha tel boka dev ni chuan lelai mutla khamlo tak chu lo pom chhuakin motor hnung lama imu hi le donya ti na fanu chu nem ta topa emir hana chuan a fanu chu lo bia in a fanu chuan apa ka khuma ka mule tu ti na shila apai ro chuan kan kal na tur hi sha em vanrama kan kal don ti na shila lelai chuan anu po chu ta chuan om ti ro ti na lo phur ta hle dev ni ro chu alim ve thei ta haulo motor pana dev ni kal lai chuan dev ni chuan beri sa tu soi chu ngai to le tin emir hana hian engi mo tak sha ta nei nge aring ve ta ni leilai chu motor hnung lama chuan thu in amu hil ta ngala emir hana po chuan motor khalpa hian defni chu kafanu hi anu asrai omlawa chang hian alim lo em china anu omna ka zung mun bok thei bok si lo chu wangin kafanu limnan hetianga jin hi karot tamai ni tina shilta a chu vele defni chuan he imun so hi khoya tak nge om tina zot ta top emir hana ro chuan kan thling chep to ila shemayang ti zong hian chang heti la hian beri sa chuan google atang hian enge muni hi alo chui meka ti chuan a phone phorin asilima chu bengal nizan khan motor plate nei tu kha ka chui chuak to a nizan khan kan zanra e chuana I upo ka shil ngale ti in motor nei tu ming le engkem cho shil vele ta veka silima chuan engi umzia chupa chu doctor ni si chuan enga tan ye ka u chuan sha tuang le ti in an pani chuan an boy dun tak zeta bari sabok chuan thil mak deu chu I u tlan bo nu tang khan he doctor hian damdoi sang tak tak le chinin car tin deu tho order chin bokani Slim engpo ni se I u hi so in atang son kan shoi chuangai emir hana hian rom man na thalo tak nein chungdam doi chak tak tak chu defnia mana tumpo anima na tin angai dan chu shil ta veka Slim po lo hlau thong ve le in eting kan ti ta kang alo ti ve thoi beri sa chuan karatlan ina ka vakalanga shoi chwa ka tumange ti na shila lelai mu hil po lo har to in kan thleng don to em kadil tram to nya ti in defni le apa chu shila apa chuan kan thlena minute somthum vela la omang ti na changa leilai chuan defni minute somthum chu engzat nge ti na zota defni chuan claim te ti na anya boi te ti na shil ve boka beri sa chu karatlan ina chuan hankal ma se ke chu in kharvekin security ne na chuan aming chu shilin emir hana mo ka du ati na shila chu security chuan longhau lok che ti in a phone atang hian tu emo hi abeta a bel zon nu chuan ilo lu theya ti na shil tiswan kongka chu kikin miri chuan ron honga emir hana amu du thu chu shila miri na chan ma chuan pi hazan dei lokalin doctor tun angzi ngo engi ni ta boina omlok ram ka be se tin ron zot le ta beri sa chuan boina omlove kam project thar chung changa ania tuna aman mo thaka bia kanga ya chu wangin karon inlan ta thutani hi ti in thiam takhian han chang ve le thwaya pi hazan dei chuan a fan poi ve alo chuak man cha
akal na kan shiboksi lava ti a soila chuan ni heri ron lang velin ka uhi chu achang hi chuan hetiang hian om china definitely leilai shwai telin an kang hal de ya ti na lo shil ve a chu vele bi des chuan khuyang hian kalang le ti in alo zo chi khle pi hazan de chuan enting ge kan shal bi kang apoi mo viau ni chuan nangman emir hana chu be mai ta che ti in alo thurona be de support chuan ni e itidik kol mayang ti in nui chang hian chang ta topa pi hazan de ilo thleng ta sa sa ko fi lo in ta che tia som chuan mundanga kal na tur kal na ya ti na let le ta zoka ket pon lama chuan selima chuan alo ha ve reng chu ni in bere se lo let le ha chu mak ti mel tak lo pan pa hian inge thling ta ti in arun zot sai ta chuan an pan hi om dun chu aru khian alo thlir renga bere sa chuan thil om za chu shil ve ngal vekin khuyang hian kalirin an chung ko bi ka kal ho na mun an neem ngai dani nei lo mo ti na zot ta zung zunga silima ero chuan ka shepi klo mun sang sang in an neya khuya berngin kalang ti hi ngai dang ka nei thiam lo ti na changa an pan hi chuan an ri boy dun hle maya ma han lak dan mai om box si lo beri sa chuan lo lut phot la ti dang kan ngai ta do na ti in a shil ta topa anin khal chuak ta ngala an tlan chuan nu lok chuan sei da chuan a motor chu ti nungin an hnunga hian zui ve ta zela selima chuan a ule emir hana chu biak po atum chin ma se signal block vekani awang khan biak tlang ngai na om si lo devni chu an ngai to tak sit to a police station a han kal mut ma se devnin ai dili ma mang boxi boina na sa zo kan ma chona la om thau boxi chuta selima chuan ngai dang ka nei ti na phone chu phorin tu emo hi beta devni chuan tun mai khan darzat en katuma signal om lo ti ka mut che a ti in makti mel tak khian emir hana chu azot ta topa emir hana ro chuan helai vela signal om lo ania nge ti in alo chang sam e thunga an hnung lama thu le le chuan motor rui wange alwak chwa thu chu lo sei ve a apa chuan kan thleng chep to lo tlator sham sham ro ti na shit le le ro chuan a shom to kalwak chuak to lu tu ti na lo changa ti chuan a pia lo gas station a chuan ting to pin devni chuan le lai chu ba chung lama chu na shwai ta a heti la hian very sate chan dun chuan mi pakhat hacker ni om tak hi emir hana le devni phone signal mu to per hun la chuan lo check tir ve meka wa nei thlak takin chupa chuan lo hri thei lovin signal bolai hun hi dar sari le mi somnga ani in helai mun atang hian na top ti in abo na mun lai chu a kom mu a bere sa chuan emir hana te in thawani hi ti na lo soi chuti an pan hi arwala signal bo hun in ang chu hacker na chuan lo hri thiam halin he emir hana hian signal block na amutora da ni hi a traber polam han phei chuan meter zan hi biang hom chunga chuan phone signal om thei lawang ti na shil ta fika devni chuan a phone chu signal mu tum hian a be na sali a chuti lai chuan emir hana ron lang thutin tu emu bia ki tuma mi ti na ron zot devni phulu tuk chuan chokala manula ti khabia ka tuma min ngai to ka lawa ti in do ta soile ta topa ma se pafing tok tak emir hana chu bum mai mai chi ni tlatlaw a phone chu akura da that sak pa hian hadam ro kan kal na mun shel ve khera tu lo ti na shila ti chuan motora chuan lut le in an tumram pan chuan an inkhal chwa le ta ngala beris le selimate ho tur chu beris zok phone chu alori en pa hian devnin an omna hun min lo thuna ni hi chanpui mo thu arun soitel bok ti in selima chu hril ve ngalin man mo tak motor lampani an tan chwa ve le ta ngala emir hana te chung kwa pu an kal na tur mun nuam tak chu thleng to in emir hana chuan leila hi lo bai puila kein bungra ka lo ra thla ange ti in devni chu shila devni po chuan nui loi ti sha takhian ole ti in lo bu cheu ti chuan chulai muna in lo om lampan hian an kal phei ta nak loma le lama ve thung chuan peri sa chuan selim engi mota sha chwa tumte he mishing emir hana hian buluwa in anayem ti in zot selima ero chuan entinge ka shwa bi ka ngo ka shil to chiang khan in tam ta ka neya khoi ber nge ni ang ti in an kong chu thim le in pan tur ber po shilo mang ang tak hian an malam pan chon an tlan ta zel to pa ti chuan gas station chu thlengin selima chuan a thok tu mi pakhat ne na chuan emir hana te chu alo mu em ti alo zota chupa chuan darkar chan william ta khan an kal le cha a me cha zo khan no pang chu in thirna a shwaya ami pa khan umzuya dizi po thum lovin an tlan chwa le ngal de ti in athil mu chu lo shila selima chuan athil sha chu beri sa han shil ve a beri sa ero chuan makti mel tak hian emir hana mela motor re ngami ti na lo zot let selima ero chuan ai ma se chip dum ni in tlanga thingtlang kho pakhata kalan tumani aringa heda tang hian darkar chan vehicle vel ani ang ti a shil le in chumi hmun pan chuan an tlan chwa le phota an tlan chwa nu lok chuan chulai hmun a thok mi pakha chu kar lo ding reng lam pan hian han kala sei ta lo ni sei ta ne na chuan min shil ang le khan ka shil veke alo ti a sei ta chuan poisa chu a han pingala chupa chu alo tham lok ve khia lo ni a
hun liam to lo langin beri sa ina emir hana akal trum khan seitan hena naktu zinga ka fanu le devni ka jin chwa pui dona beri san devni a omlo te shat vele aron zong ngei dona hepa he kabula iron shwai dorani atul chuan engcheke mo imang donia hepa hian kan pui mel thak saka nun thara pek dana hian kan pui hi amangai le ti na ania kan pui ashrai tan hian eng ang che in nge ilo in huam kan sia ang chu doctor ti in alo shil lok ve ke lo nia an raman angin engki malo kalmek zo kani seita chuan beri sta chanun chu an nunga tang hian an umzui ta zel boka leile chon pa chu ril tram thu shilin apa chuan itu sandwich kha kalo siamange ti na siam tangal molmanga devni chuan pu emir han ki man kalo siamange ti in alo in rol ve emir han ero chuan ka fanu e tur chu ke ma ngin ka siamang itu chuan ni room tur hi lo han thi thlaila lova in da fel zokro chumi nu chuan kan chu ena tur pon lam do kana ilo varem fel don nia ti na shil ta zoka devni po chuan a thalom ti in kal ve mai boka ti chuan room a chuan lutin a phone phor le ngal thuain signal a han zung le ma se a om thei box si lo ti chuan huan ma chuan thilan ei hova devni chuan heta kan reng hal do na mi ti na zot ta emir hana chuan ka pe cha lo mai thei ti na lo chang devni chuan helai mun om reng hi ka chak kalakal ngai lova nuam ka ti tak zet ti in lo shil ve a ti chuan devni chu in chung lama an thei tu in lai thlit bel tur hian avaluta emir hana mel reng chung hian eng ang ro man na po nei mala ka thlen dik tir hau lawang ti in a sha tok le khena phun ve sapa khwa in thim nan to in pan tur lam ber sha to lo hian beri sale selima chu ko nga hian an ding ta topa selima zok chuan hekar hakana kha bele in isha the huna min lo shil donia o ti in kong china ron shil hun tur chu nga kin an ding ta topa chutia in ngai to boi taka an din lai chuan seita tan liam lai chuan mu beri za chuan khapa kha emir hana naw te zinga mi ni khati in selima chu motora lut ngal tura shilin seida chun umzui da ngala leilai mut nu chuan emir hana le devni po zanja kil tur hian an in ba saya emir hana chuan an ei tur te chu abwa saya devni chuan in thlashun mel takhian engma ka ti ve si lawa ka ti thei ve te omem ti na zot ta topa emir hana era chuan engkim ka pe vek tolom iti angai ve hleinem tikhan bati khalo chi zokla kan ei tur ka walange ti in devni chu chokalama pheisana devni po chuan bati chu lo chi ve ngal zung zunga ti chuan emir hana chuan an sa ei tur chu lo la in uluk takhian a honga varak sa lo ni chu thila mu chuan devni chu a oma nuam tamya lo achan po varak sa hi a hwa in a ei theilo topani emir hana la chuan ti fu in ti mel taka en rang chung hian varak sa nia ingai na ve ti in zot devni ta na han nar ngam chin heklo o kangai na lom ti na chang ve mai ti chuan le emir hana chuan a thlenga chuan sa chu da sakin devni chuan a eng ngai ngai si a she lut tuk chu a trap lo chau shangte takte chuan a han ei lui ta phot emir hana la chuan ngun cha thian a en reng box si ma se devni chuan a lem thei thot lo alwak mai don mi sha thiam mai te tina thau chuak ta top devni chu ba chu ma lutin awalwak ta nge nge a ponlam tang hian emir hana chuan I tha mo ti in alo zot ve sek devni chuan ka thalom ka local ngalang ti na chang ve mai boka beri sate po chuan seita chu zui zelin mun pakhat hi an thleng ta a seita chu a motora tanga a chuk lai chu en zui rengin akal ta ti vele chuan an chuk ve ngala chuan ge chunga chuan thom dim tak hian an lut ma se anin rin lo lai chuan emir hana naw te chuan an ka lo hup sakin an shwai ta ya seita chuan an thanga an ok chiang hle ti mu chuan nui vur chung hian a lo thlir renga devni po do kan lama chuan va pheile to in ermir hana chuan varak sa chu ilo du me lo ni kha I to mai awangin I ei mai zok ti sha thei real drama o ma thasi lawa leilai chu me ka va siam sakang che taka dokana hian itan surprise ro pui taka omania te shil tel zawin zokalama chuan kal santa a chu vele devni chuan dokan chunga thil om chu azong han mot a phone chu a mu langhal makin kalson mai atum masele a thleng bula romol war lo le teng chu a mu phone chu da in a en chiang ta ngal a phu chiang te ama ta nge beri se ina ada that kha ani si makti taka en reng chung hian asha astrai ka ni ti a sheto tina phun ta mol a hlaulut tuk chu pon lama tlan chiat mai atum mase emir hana chuan ron coding in aron nai pa ngal in matona ding dunin kathil surprise chu idu zo ani em asra tina zot ta devni chu ngoi reng hian ding ta reng emir hana bok chuan I hlimnan hian ka thei top tak me ka chhuasin ka me che phangai ber ti hlimnan ti in khang hun lai khat ngun te kai ka ngai to nuwa varak sa thlangin mithiam roin ke ei siam ngai me lo hian atne na changa siam dan te po ka zir ve ta topa ma se thinung ta ka ba sai sak chu I hlim lo na thlen tu ni si
itan liao liao ka zirasin a chan chu nang chau hi ka hmangai chuni ni a ka mi thian nang ma ba ka mil ngai lo itlan bo khan ka mu hil theilawa engma ka ei thei bok lo khoya nge I omang ti in ka ngai twa thin em che sin ti in lung che tak hian a shil zel devni po mi tuitla soi soi ngoi reng hian ading ta top emir hana bok chuan engi motal soi ve ta che ti khan iding ngoi reng dona mi ti in zot devni ro chuan kakal thei to angem ti na shil ta dai chu thu chuan emir hana thinlunga ti na hle min hlawa mi min hlau su tuna ka thil pa sai zong zong hi thil soi pui che ka du wanga nia ti in atlan bo watanga thil thlen dan engkim chu azot ta boka devni chuan chapur chung hian Indonesia ti in Asra I ani ti asha dan chu azot ta top emir hana chuan ka shivek to beri seginar nen hmel I o athlak sak dan chipo kabula me che omreng chu kanu pui lo ni reng si I chunga enge thlengta ang tiril rumang ang taka ka omlain min lo bum reng si ti in aril runal lutuk chu amit tuya tlatop devni chuan nang hian hetianga thil ti tur hiamin nurasin khang ka thil mu nu kha phei kha chuan nungdamin min omtir hau ka ring lo ti in lo cha let ve chu vele emir hana chuan thim rim tak hian I chunga enge mutleng pal se keipo hi ka thi zo khialang ti na vin tor devni chuan khunga in thom dim ram ro leilai a harange nakina kan soi zok don ya ti na long en ve emir hana ero chuan tu na nge hian kan soyang ti na shil ve thlathung chuta devni chuan ani chuan engtin nge min ti don ti na zot ta emir hana chuan ilaka engma ka ti theilo I du dan ange chuan I omdon nya ti asuin devni phone hum lai chu walak sakin he thlala khi ni lom ni I du kha I zon lai po kha ala om veke I du chuan lamol ro ti a shil tel ngalin phone chu apileta a devni chuan khonga in ka phone nu nen mi pot sang lo sham ro ti na chapur mai emir hana ero chuan Asra mi la om ka ni bik lawasin ka me che mangai le ka fanu hi ka tin hau lawang cheu ti na shil vele chutia rei takan in hial nu chuan emir hana chuan ka ngai tuana film ri lo zan ina seita na shwai ho ang che ke ni ero na tu zinga kan lo ho ang ti na shil ta a devni chuan apasal bula oma she na sato boxi ti ngai na dang om hek lo emir han hena chuan ka kal mai na top nan ka fanu ka mulok thei ngem ti na dil ti chuan a fanu mu hi lai chu thil ngoi ngoi in min ngai dam ro boi te ti na bianga chuan a fopa ti chuan devni hotur chu emir hana chuan thil enge mo isha te langai ti in mi papakhat nangma zui tu che da futa khan imin khan arwangan chara ma se ataksa selima kotnu mu in police te pon an chui chiang meka inaw hian hetiang ati na chan hi ven him atum wang che ani mai thei ti in adot phwa chok cho shila devni pon a chethiam nge ni don hetiang hian ti su kan pahnia boina hian selima chu in nam loi dir lo sham ro ti na longin ve a anu pui chan tum hau lo emir hana chuan kan om dan zel tura hian thutluk na chu ikuta om inaw imangai tak jela a om nge engma thleng lo anga ama anga lakho sakho ikuta in ngate natu zinga tuk chuan engma thlengin ngai tuana hun ka peng chinga police te chuan inaw te kong kalaman panang nge ka in kong ka I lo lut jok don tia shilin amaya chuan wachula devni du thlan tur ber shilo chu mi tui tingkeu chungin emir hana mel rang chung chuan ading tarenga